Aizawl lungdawh ah tum loh deuhin kan kal petrol kan la a a rem lutuk an la kal si lo a kan tia kan kalpui ve a nih hi. I love Aizawl umm kan nghet rawh aw u aw Muanchhan tui dai kher zel suh Muanchhan a umm aw engmah i hmuh hetah hian phei leh ru tah han tah han phei leh ru umm hetah khan in phei leh ang a. Aw Mahchhana pawh kal pum pum e a nuam pum pum em umm umm a ti nge Mahchhan i tluang i tluang i tluang hei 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 hei. I tawlh ve chang mi Bawihpui a che ve chang maw kha a duh leh aniang hawi Muanchhan kha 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 lo su thlung che lo kal teh. Kha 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 i nau kha khawi duh sang hi. Tui lo tawlh ve dawn mi? Aw lo tawlh rawh le a hlauhawm loh. Nè u lo tawlh dawn lo tawlh tawp rawh tikha Bawihte a hlauhawm loh kha a u pawh lo tawlh dawn one two three lo kal rawh lo kal rawh a u lo pui rawh Ruata i nau hi lo pui teh. Kha tawlh ngam lo, lo pui rawh. Kha Bawihte a u lo kal. I i i hmaah khan dah la. A duh lo mi? Wow! Bawbawi a tawlh ngam lo a tah khan. Beti lo hei teh. Chak a sua, ka nu hei, nu hei ka lo. Nu hei em? Aw. Ti ti i hlau zel ami Bawihte. An kal ang mai tia. An lo ang. Ngai hi. Aizawl ah an chho ang tunah. I love Aizawl chu an kal ta a ni. I love Aizawl. Haw leh tawh dawn ka lo leh ah ule kan haw dawn e sawn ah naute pawh an kal aw kan haw tawh dawn ka lo le a hun tawh lo bawih te. Va tah dik ve rawh le. Thla ka la dawn hei ka la tawh lak chu maw bawihte hawi rawh lo hawi rawh bawihte three hei hetah lo hawi rawh bawihte one two three aw ka la teuh mai khilai ni dangah kan kal leh dawn nia bawihte. Tawngtai rawh le. Tawngtai rawh le. Tuna mi ta lo siai ang. Aw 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 thiam a Tunlai chu hei naupang ho hi an rawn leng khawm nasa thin khawp mai a an school bang te ti hian an inkawm khawm a chuan sound hi hla hi tiang zai awm avang hian ka off daih a tiang Kalepa hi a u te lo haw hi chuan an hlim ve em em a tuna ka voice record lai pawh hian Kalepa hian min ti buai char char a tiang vel chu a ni a a buaithlak thin hle a ni. Chuan tunlai video kan lo neih khat chhan chu chu kale pakhat i khan a dam lo chhunzawm a maw khami hnu lawk khan kar khat chhung vel khawsik kha tawp chhunzawm char char tawp lo khan a awm char char avang khanin kan in entir tha leh ta chuan thisen te zum te an lo test a mahse a lo tha hlauh va. A lo tha hlauh a mahse amah hi a pangchang thung ta tunlai chu a pangchang em em a a che nghur nghur a mahse tawng te hi zir ve nasa tawh lutuk a hei hma chu kan sawn ve tawh viau kan inti changkang ve tawh viau a ni. Tuna ka video hi chu a hma mi daih tawh ania ka laksa ka lo dah mai loh chu chu ka rawn dah leh vel a chuan kar thar vel atang chuan video tha pangai te rawn neih leh te kan tum leng a min lo like ula min lo subscribe leh zel turin kan sawm leh bawk che u a ni aw. Video ka siam hman loh chhan chu in lo hre mai ang tunah pawh khan a lo che leh a a u nen an lo inti che leh a maw khawiah mah hian a kalsawn theih loh a chhunah pawh a khum a mut pawn mut pui char char a ngai a meng si lo hian a ban hian min zawng reng a in ni ve tho ang chhangchhe ho chu in hrethiam ang chu. Ding chung kherin aw duh dang dai theih si tunah muan chhan an chak ai lo ti ang chak ai han ti teh chak ai ti rawh le hei chak ai han ti teh. Muanchhana hi a dam lo ve a foot in mouth kha a lo kai ve hlauh a tunlai chu fimkhur a ngai hle a ni hei a kut a dur a mahse nasa hman loh kan in entir hman hlauh mai a Hlusangi hi vawiinah khua sik ve a zingah mahse hei a zia phian a na chhawng a te ei a chakai ti rawh chakai ti rawh chakai han ti teh Tunah kan awm dan chi hrang hrang in ang lo tak tak te Kalepa chu ti hian a awm a tunah ruata ti sawn a awm a hnawk nuaiin kan fridge hi kan off rih avangin a lo leak a ti hian tui kan dah a tunah duhsang hi leh pa awm dan ve thung umm a za bakilh kilh dan chu mawi hle mai duhsang hi chu. Muanchhana eng nge tih hepa hi a buai thei em em mai ni tiraw hei lah hi lo awm nuam sa em em bawk a hetah pakhatin a kawr hak tur a lo buaipui a pakhatin slipper a lo bun bawk a a u kha i kawr hi keng thla rawh i kawr leh i mawza hi. Good night.